Chibayule voin hi October ni somni pasari sang ni le somni pathum ani a chuani nei kan huang hianin ka Saron pot khat ka phunpawlh arong chi hrang hrang ka phunpawlh hi October thla a hianin ti hianin a hna hi a eng tlat maya chu engtin nge ka tiang o tin kan buai ang reng khop mai ani amai ro chu atia a en tlat wang hianin enge than yang ti kha kan ngei to a chuta chuanin a en na chani aron tro tir a zik na wa kha chu a en to lo awang khanin a eng lai hi pai ta top mai langin chuanin a tha thei mai ang a ti in karil ru ka siam ta a chu heti hianin a hna eng a kha kan pai ta a chuanin Saron hna eng han ti ring ta hianin hna eng hi a chan hrang hrang a oma chuwang chuanin a chan a zir khanin a in kul dan te pawh hi a in ang lova chuan a then chu a hna eng hi kan report a rei nei te pawh awm ta ma se tun tum bik a chuan report kher lovin a hna eng a hi a hna a hi kan pai sak pop a kha a ngei re ngem ti te pawh kha kan en thawanga maw chuan tia anga ka ti chho dana kha kan thlir chho tur chu ni ta a chuanin hei ka hna eng zawng a khatia kan han pai ta ka khanin a eng lo han zo a then lai kawng deuh mul a awma a then laia buk thup kha dik lo ka tia ti hianin a vai hianin October thlatawp lam ni somni pasaria chuanin hi kan pai kawng ta vek maya tiang hianin kan da ta ani chibai ule hei voin hi March ni somthum alo ni le ta a hei ama ka Saron a sep ti ka siama kati ka il par lo tum tan suar hi ta hian a color hemi color hi ni a hi a sen alo ni le a he ti la ya hian mo tiang khanin a brown deuh le a sen hian in purple do na chuanin he ti la ya hianin color hrang a awm bawk do na ni hemi color hi purple ani in ka hria a ma se a eng tlat mai a maw hi chuan aron chaw pawlh mawi tu tur ani a heta hianin a hma ka chuan ka vit teuh a tunah chuan a dam zawng hi chu a color hi hei le hi in ang tura ka ngaia color thum color thumin a par dawn tina ni chu maw hemi bik chu ti hian hei a sen le hemi a sen hemi rawng le hemi hi maw tiang hian a par dawn a ma se voina karon ti lan na chan chu a hna hi a buk em lutuka a nal ti ru heti a hringa a ron par the ti chu kan pai du ngem heti a hna awm lup hi kan ngei thei lo tlat thin bawk a maw ke ma hi chuan ole na fak lovin a hna hi i pai sakang ti zawng chuan i ti zawk mai te ang chuanin hi rawng hrang hrang ani wang khan du hi pai thei ngot lo a hei a sei lutuk bek tur te kan ti ang a maw ole ti khanin a hna kha buk chup lutuk kha chu kan pai thol sak le ta pai nat vak lo kan tum deuh chung pawh khanin han ti lak loi chuanin alo pai na ka lo pai kawng le mul thina tiang hianin March ni somthuma a hna buk lutuk hnuai lam zawng a khat lu ka kha tiang hianin kan pai thol le ta veka chuan enge an ril kan en dawn nia voin hi April ni som pariat alo ni le ta a hi ka Saron ka buai puya ka tiang ka ti ka he lo par ve ta ma se a par hi hi phunpawlh ani ta a ma se ngin phunpawlh rowa khanin a par hi a in mix talawa a rawng khat a
sen deuh chau hian a para ni ta deuh mai amo hi chu adin mun chu lo ni ta chho lo ni chho ta ni hi ta hianin abul hi han en ta ilangin hei akung hi mo kung khat kung ni kung thum hi anung kung thum chu a nge yama se rong pakhat deuh chau hian a lo par ta ani hi April ni som pariata aron par chho dan chu ni ta ni hi han par choi sengin kakat deuh vakanga chuanin hi hetilaya hianin he mizo saron kan ti ang khamo kha uma hi la ing deuh tata heng te hi langsar ve thei deuh turin adang ho hi abuksa hi kapai nga tiang chuan kan ti le don nia ole hei voin hi April ni somni pani sang ni somni pali lo ni le ta a hei kasaron kha ama a apar karon tilan khanin kala khun khadu thu sam lo dewa thim deuwa khanin kan la tha hei then te hi an lo dok li a si ka hianin hi apar lai po ni sengin hi ti ang hi alo dok hi si zel tur pai zel tur ani ta ti khanin hetia asep rual tur ka tia kan si zel khanin ase pakha a hlau chuang lovamo ti ang tur kha kan sik nok bo ka vo in ni a chuanin hi kan tilang thale chu ni hi lai pui lo dok do na kan sik leng mo ni tiang khanin kan sik zela kan du ang sep to tura thei tur khan